Kawngna, thana, hnungna, taksa kham leh taksa chauh lutuk avangin harsatna i lo tawk ve thin em? I harsatna chu kiang turin Mizoram a hmasa ber leh awmchhun World Number One Ceragem Korean Thermal Massager bed hi ka lo hmelhriat tir reng che. Aizawl Spine Health Care Centre, Kulikawn, Bajaj Showroom opposite ah he khawl hi kan kawl a. Technology sang tak hmangin i mamawh anga enkawl tur che in scanner leh projector a keng tel bawk a ni. Naupang kum sarih chin chung lam tan he khawl hi hman thei a ni a, side effects engmah awm lo a ni. Kan khawl hi medical device class B certified niin ruh leh thana, spinal cord tha lo leh slip disc nei te tan a tha hle a, spinal cord in a mamawh tak therapy a pek mai bakah taksa a ti zia awm a, a chhawk a, a ti zau thai thin hle a ni. Centre ah hian kan patients te hi professional staff training chhuak vekin an vil reng thin a ni. Holy a lei duhte tan Mizorama authorized dealer awm chhun kan ni a, after sales and service tha tak pek che kan intiam reng e. A lei thei lote tan centre ah hian therapy a lak thei a, tin a hawh chhuah thei reng bawk a ni. Installation ah harsatna awm lo a, mamawh ang zela koh thei reng kan ni a. Tin AMC area chhungah hian free delivery kan ti thei a, AMC area pawnah pawh service hi kan pe thei reng e. Hriselna tha zawk i neih theih nan Ceragem khawl tha tak tak awmna Aizawl Spine Health Care Centre hi lo bel chiang ve ngei dawn nia. Mizoram Rifle Association chuan March ni 25 atanga ni 27 chhung hian Mizoram Open Shooting Championship 2026 a buatsaih dawn a. He silai inkahchhiak runpuiah hian inelna chi hrang hrang, air rifle, air pistol, ulbun leh miniature inkahchhiakna a awm dawn a ni. Mizoram Open Shooting Championship ah hian thlan bik awm loin a duh apiang tan mahni tuina zawnah theuh tel theih a ni dawn a. Air rifle leh air pistol hi MRA Shooting Gallery ah neih a ni ang a, ulbun inkahchhiak hi Third Battalion MAP Firing Range Mualpuiah neih a ni ang a. Manager inkahchhiak hi MRA 50 meter shooting range Falkland ah neih a ni thung dawn a, a tel duh te chuan kan kah duhna hmun theuh pan mai tur a ni. Registration hi a hmunah zingdar sawm atangin tih tur a ni ang a, lawmman air rifle leh air pistol ah cheng sang thum, cheng sang hnih leh cheng sang khat, manager inkahchhiak ah cheng sang nga, cheng sang li leh cheng sang thum a ni ang. Ulbun inkahchhiak ah lawmman cheng sing khat, cheng sang sarih leh cheng sang nga bakah a kap tha pariatna thlengin consolation prize siam a ni dawn bawk a ni. Hrichiang duh tan phone number, 9862 366606, 9862 951 632 leh 9856 090 601 ah zawhfiah theih a ni. A tel tur hian silai kap thiam a duh apiang sawm kan ni. Zone chhungkua te chibai vek ule infiam a chanchin thar i lo ngaithla ang u. Mizoram Open Taekwondo Championship chu zawh fel a ni a, Khawzawl District an thiam ber. Ni thum chhung aw Mizoram Open Taekwondo Championship vawi 19 na Khawzawl Vengthar Hall a buatsaih chu tun thla ni 19 khan Mata General Secretary Master Joseph Thansanga'n a khar a, champion lai leh Thlengtu ni bawk Khawzawl District team te chu champion no mawi chawitu an ni bawk. Champion team Khawzawl hian gold medal 16, silver medal 19 leh bronze medal 41 laiin point 30 zanga 90 an hlawh chhuak a, anmahni hnaih bertu Sport Authority of India chuan gold medal 16, silver medal paruk leh bronze medal pathum laiin point 2 280 an hmu ve bawk a. Runners up team trophy an chawi. Point 1160 hmutu Electric Veng Aizawl Taekwondo Academy chu pathumna niin Best Fighting Spirit team no mawi an dawng bawk a ni. Hnamte Taekwondo Club Veng hnuai chuan point 1380 hmuhin Most Promising team no mawi an chawi bawk a, Arm Veng South Taekwondo Academy te hnenah Best Discipline team no mawi hlan an ni bawk. Inelna ngaihhlut Champion of Champion 2025 26 title zawhna neih nghal a ni a, Mizoram Official Championship leh Mizoram Open Championship-a gold medal la ten title hi an inchuh a, mipa inelna champion lai Vanal Mawipuia veng hnuai chuan final-ah Van Rohlua Lunglei chai hneiin vawi ruk nan champion no mawi a chawi a, Champion of Champion title la hnem ber niin Mizoram record a siam thar ta a ni. Hmeichhe lamah Esther Lalchhanchhuai Kolasib chuan PC Lalduhawmi ramhlun nawt hneihin a vawi khat nan Champion of Champion title a la ve bawk. Heng bakah in mimal chawimawina dangah VL Remsiama, Sai leh Esther Lalchhanhimi, Kolasib DAT te chu Best Promising Player-ah thlan an ni a. Lalrindika Zo Amveng South leh Esther Lalchhanchhuai te chu Best Kyorugi Fighter-ah thlan an ni bawk. Heti mek lai hian tun thla ni 24 tanga ni 28 chhunga National Senior Classic Powerlifting Championship Mangalore, Karnataka neih turah Mizoram aiawh tur lifter paruk leh official pathum te chu thlan an ni ta a. Mizoram aiawh tur hianin lifter-ah KG 50 pakaw huangah David RK Lalnunmawia, KG 66 huang inelnaah Robert Lalrinawma, KG 74 huangah Lalthangmawia, KG 93 huangah Abraham Lalthakima, KG 500 huangah Jeremy Lallawmzuala, KG 120 huangah David Lallawmzuala te chu an feh chhuak a ni. Official tur hian Kawtsa F Lalmawipuia chu ruat a ni a, Manager hi Lalmuanpuia Tochhawng ni ve bawkin Assistant Manager-ah K Lalchhanhima chu ruat a ni ve bawk. Mizoram aiawh tur power lifter te hian nimin khan Mizoram chu an chhuahsan a ni. MFA Inter-District Boys Football Championship in la chu neih chhunzawm zel a ni. MFA Inter-District Junior Boys Football Championship in la chu neih chhunzawm zel a ni a, nimina inkhel hmuhnawm takah Champhai lamin hnehna changin Lunglei chu si hnih faiin an hneh. Inkhel hmuhnawm takah hian minute sarihna Laldin Enga chuan Champhai tana hma an hruaina goal a khawng a, Lalrinpuia chuan an goal hnihna khung neihin Goal dang erawh a luh belh zui lova, Champhai hian point hum hlu tak an hlawh chhuak. Inkhel dangah Siaha leh Mamit te inhmachhawnah chak zawk an awm lova, goal khat ve ve inpeihin an ṭin. He inkhelain minute 18 na Nisiba Lalhriatrenga chuan Siaha tana hma an hruaina goal a khawng a, minute 46 na Daniel Lalrinnunga chuan Mamit tan an si phurh sut ve lein point khatah an lungawi a ngai ta a ni. Nimina inkhel hnuhnung berah Aizawl District in hnehna an chang a, Kolasib chu sikhat faiin an hneh. He inkhel hi minute 70 na Aizawl tan PS Lalnuntuanga chuan hma an hruaina goal a khung a, goal dang luh belh zui ta lovin Aizawl District lam hian point thum hlu tak an hlawh chhuak zui ta a ni. Inelna tei vawiin khan neih chhunzawm a ni a, Khawzawl DFA leh Lawngtlai DFA te inhmachhawnin Hnahthial leh Serchhip te an inhmachhawn a, Kolasib leh Saitual te inhmachhawnin Lunglei leh Mamit te an inhmachhawn bawk a, Champhai leh Siaha te an inhmachhawn bawk. Nizang khan Europe-a football hma inelna thenkhat te neih a ni a, United an chak zawh loh laiin Napoli erawh an chak thung. Nizana inkhel hmuhnawm taka English Premier League lama inkhel awm chhunah tun hnai chhava che tha em em mai United team chu an tawlh thlu a, Mual neitu Bournemouth nen goal hnih ve ve inpeihin an inhneh tawk. Inkhel hmuhnawm takah hian Bournemouth hian goal shot tum 70 neiin United hian goal shot tum 14 an nei a, hun tawp hnai lamah United team an tal buai hle. He inkhelai minute 61 na United tan Matheus Cunha penalty hlawh chhuah chu Bruno Fernandes an goal-ah a chantir a, sikhat faiin hma an hruai a ni. Mahse minute 67 na hun tam pawh a liam hma hian Bournemouth tan Ryan Christie chuan mawi zetin an si phurh a rawn sut a, hun tam pawh a liam hmain United team hian goal an khung leh James Hill chuan an lamah a tauh lut palh a, Bruno Fernandes-a corner chhui chu an lamah a tauh lut palh a ni. Mahse hemi hnu lawk minute 78 naah Harry Maguire chu Evanilson box chungah a pawh thluk avangin penalty a chawi a, red card hmang hnawh chhuah a ni bawk. Penalty hi Bournemouth tan Eli Junior Kroupi chuan goal-ah a chantir a, an si phurh sutin hemi hnu hian Bournemouth hian na takin an nawr zui a, goal dang erawh luh belh zui ta lovin point khatah an lungawi a ngai ta a ni. Tihian table thar berah United hi point 55 nen pathumna an awm zui zel a, Bournemouth lam hi point 42 nen sawmna an awm ve bawk. Italian Serie A lamah pawh nizana inkhel awm chhunah champion lai Napoli chuan point thum an hlawh chhuak a, Cagliari chu sikhat faiin an hneh. He inkhelaiin minute hnih na lekah Scott McTominay chuan Napoli tan hma an hruaina goal harsa takin a pal lut a, hemi hnuah erawh goal dang luh belh zui ta lovin Napoli hian point thum an hlawh chhuak. Table thar berah inkhelh 30 ah point 62 nen pahnihna awmin hmahruaitu Inter Milan chu point rukin an la phak lova, khel khatin an khel tam bawk. An hneh tak Cagliari lam erawh point 30 nen 15 na an awm a, tla thut thei dinhmunah an ding zui ta a ni. Vawiin tlai atang khan Europe-a football hmanga inelna hrang hrang te khelh chhunzawm a ni. Europe-a football hmanga inelna te hi vawiin tlai atang khan neih chhunzawm a ni a, Premier League lamah dar ruk atang han Brighton mualah UEFA Champions League khelh phak tum team Liverpool chu an leng lut a, Fulham mualah tlak hlau team Burnley chu dar riat leh chanve a leng lut dawn bawkin zan dar 11 ah Everton mualah Champions League khelh phak tum Chelsea chu an leng lut dawn bawk a, zan lai pelh dar khat leh chanve ah Leeds United leh Brentford te inhmachhawn dawn bawkin Pathianni tlai lam dar nga leh chanve ah Newcastle United leh Sunderland te an inhmachhawn dawn a, dar sarih leh minute 45 ah Aston Villa UEFA Champions League khelh phak tum team chuan tlak hlau West Ham United chu an lo mikhual dawn a, tlak hlau team tho Nottingham Forest leh Tottenham Hotspur te an inhmachhawn bawk ang. Spanish La Liga lamah hian zanin dar 11 ah Levante leh Oviedo te an inhmachhawn dawn a, Pathianni zan dar ruk leh chanve ah table a pahnihna Barcelona leh Rayo Vallecano te inhmachhawn dawn bawkin zan lai pelh dar khat leh chanve ah Real Madrid hmahruaitu chuan Atletico Madrid an lo mikhual dawn a, Madrid derby hmuhnawm tak a awm dawn a ni. Italian Serie A lamah hian zanin dar 10 leh chanve ah AC Milan chuan Torino an mikhual dawn a, zan lai pelh khat leh minute 15 Juventus leh Sassuolo te inhmachhawn dawn bawkin Cesc Fabregas a enkawl mek Como chuan Pisa chu naktuk tlai lam dar nga an mikhual dawn bawk a, Pathianni zan zan lai pelh dar khat leh minute 15 Fiorentina leh hmahruaitu Inter Milan te an inhmachhawn bawk ang. German Bundesliga lamah zanin dar riatah hmahruaitu Bayern Munich chuan Union Berlin an mikhual dawn a, zan dar 11 ah Borussia Dortmund leh Hamburg te inhmachhawn dawn bawkin Pathianni zan dar riatah Mainz leh Frankfurt te an inhmachhawn dawn bawk. French Ligue 1 lamah hian zanin zan lai pelh dar khat leh minute 35 ah Nice mualah Paris Saint-Germain chu an leng lut dawn a, an chak chuan hmahruaitu an ni leh thei dawn a ni. Heng bakah hian Pathianni zan dar sarih leh chanve ah Lyon leh Monaco te an inhmachhawn bawk ang. Kar tawp inkhel ngaihven hlawh ber turah Pathianni zan dar 10 ah Wembley Stadium ah final khelh a ni dawn a, EFL Cup final ah Arsenal leh Manchester City te chu an inhmachhawn dawn a ni. Team pahnih te tun hnai an inhmachhawn hnuhnung paruk ah Arsenal tum thum chakin tum thum draw result an nei a, kum 2023 khan City hian an lo ngam ve tawh a, khami hnuah khan Arsenal team lakah chak hmel an hmu tawh lo a ni. Tun final an khel tur hi hmuhnawm hle in a rinawm. Tennis hmanga inelna Masters inelna lian Miami Open chu neih chhunzawm zel a ni. Tennis hmanga inelna lian leh ngaihhlut zinga mi Miami Open chu neih chhoh tan a ni ta a, nizan leh vawiin lama inkhel hmuhnawm takah mipa lamah hian Tsitsipas a chak a, seeded number pangana De Minaur lakah 6-3 7-6 in awlsam takin hnehna chang a, next round a lut. Champion thei tura rinkai seeded number pakhatna Spanish star Carlos Alcaraz Garfia pawh awlsam taka chakin a khingpui Brazilian star Fonseca lakah 6-4 6-4 in hnehna chang a, ani pawh hian harsa lutuk lo hian next round a inhlangkai. Taylor Fritz pawh a chak a, ani hian Zenslap chu 6-3 6-7 6-3 a hnein next round a lut a, seeded number parukna lakah pawh hian beiseina a sang hle. Seeded number sawmna Bublik erawh a chak zo lo nghal a, a game hmasa berah Berrettini lakah 4-6 4-6 in a tlawm a, a zin kawng a tawp zui nghal ta a ni. Next round awlsam taka lut thei tura rinkai zingmi Casper Ruud pawh a chak zo lova, a hneh ngei tura ngaih an seeded Quinn lakah 4-6 6-7 in beisei lo takin a tlawm a, first round ah hian a zin kawng a tawp zui ve bawk. Heng ho bakah hian Kecmanovic chu a khingpui Sakamoto chuan hneiin next round a lut a, Verhoet, Landeke, Lehecka mai bakah Sebastian Korda leh Philsen an khingpui te an hnei a, next round an inhlangkai a ni. Hmeichhe lamah pawh inelna neih chhunzawm zel a ni a, nizan leh vawiin lama round of 64 inkhel hmuhnawm takah Anisimova in next round a lut nghal a, harsa takin a khingpui Tomljanovic lakah 6-1 5-7 6-4 in hnehna chang a, next round a inhlangkai. Tawsawn zinkawng erawh tawp nghalin Boulder lakah 7-6 4-6 0-1 in a van duai zawkah a tang a, a zinkawng hi a tawp zui ve ta a ni. Andreeva pawhin hmalam pan zelin a khingpui Kessler lakah 6-1 6-7 6-1 in hnehna chang a, harsa lutuk lo hian next round a inhlangkai. Noskova a chak zo lo thung a, Christie lakah a van duai zawkah tangin a zinkawng hi a tawp ta a ni. Champion tura rinkai Rybakina pawhin awlsam taka hnehna changin Putintseva lakah 6-3, 6-3 in hnehna changa next round a lut. Sabalenka seeded number pakhatna pawhin a khingpui li lakah straight set 7-6, 6-4 a hnehna changin next round a lut a. Anni bakah hian Vitolina, Alexandrova, Baptist te mai bakah Coco Gauff ten an khingpui te an hneh a, next round an inhlangkai a ni. Khati zawng kha i fiam chanchin thar kan puan thei chu ni e. Kawngna, thana, hnungna, taksa kham leh taksa chauh lutuk avangin harsatna i lo tawk ve thin em? I harsatna chu kiang turin Mizoram a hmasa ber leh awmchhun World Number One Ceragem Korean Thermal Massager Betty ka lo hmelhriat tir ve ang che. Aizawl Spine Health Care Centre, Kulikawn, Bajaj Showroom opposite ah he khawl hi kan kawl a. Technology sang tak hmangin i mamawh anga enkawl tur che in scanner leh projector a keng tel bawk a ni. Naupang kum sarih chin chung lam tan he khawl hi hman thei a ni a, side effects engmah awm lo a ni. Kan khawl hi medical device class B certified niin ruh leh thana, spinal cord tha lo leh slip disc nei te tan a tha hle a, spinal cord in a mamawh tak therapy a pek mai bakah taksa a ti zia awm a, a chhawk a, a ti zau thai thin hle a ni. Centre ah hian kan patients te hi professional staff training chhuak vekin an vil reng thin a ni. Khawl hi a lei duhte tan Mizorama authorized dealer awm chhun kan ni a, after sales and service tha tak pek che kan intiam reng e. A lei thei lote tan centre ah hian therapy a lak thei a, tin a hawh chhuah thei reng bawk a ni. Installation ah harsatna awm lo a, mamawh ang zela koh thei reng kan ni a. Tin AMC area chhungah hian free delivery kan ti thei a, AMC area pawnah pawh service hi kan pe thei reng e. Hriselna tha zawk i neih theih nan Ceragem khawl tha tak tak awmna Aizawl Spine Health Care Centre hi lo bel chiang ve ngei dawn nia.